Sote, thil sawi tur pawimawh deuh mai ka nei sin. A nih chuan a hma khan a pawimawh lo hlir i lo sawi tihna a ni maw? A, thil hi i la kawi thei lutuk a, chutiang ka tihna pawh ni chuang lo. Thil sawi tur pawimawh ka nei ka tihna mai nih chu. Aw, sawi mai mai la, khatia indil kher a ngai mai. Hmm. Engtin maw? Hmm. Hmm, min tih khum kha ka duh miah lo nia aw, i sawi duh chu sawi ta che. A, englo a nia, sipai ah ka tling thar ve a, chu chu ka kal angai dawn tawh a. Chu, in then ang i tihna a ni maw? A awi awm lo e, sipai ah ka tling a ka kal dawn ka tihna a nih chu, i va han la kawi thei tak e aw. A nih chuan i thusawi kha thiam lo anga min ngai a ni maw? A tha lawm, i duh chuan i kal nghal vang vang thei ang. Aw, min lo lawmpui te pawh ka ring ve asin. Hna nei lo a awm reng ai te chuanin sipai nih te chu a tha viau asin. Ka lawmpui lo che pawh a ni lo va, mahse sipai atang daih te chuanin kan inthen dawn tihna ang a ni mai a. Chutiang zawng chuan mawi ngaih a, sipai ka tan avangin ngatinge kan inthen ringawt ang a. Sipai ho chuan lek an ti. Ka thiante sipai ngaihzawng ho zawng zawng pawh an lo lek zel, nang pawh chutiang chuan i awm ve dawn tih ka hria. Aw, i thiante ho inngaihzawn dan te kha chu Facebook atang ten, WhatsApp atang ten an inzawng hmu chawp a. WhatsApp leh Facebook group nikhua lo tak tak atanga inchhar an nia. Khatiang atanga inngaihzawn tan kha chu e, sipai e, sipai lo ve, tumah an rinawm chuang lo. Chu pawh ni se, I don't care. Mipa ho hi kar hla chuan in rin tlak tak tak ngai lo tih ka hre vek. Aw, i mipa do tawn tawh ho rin tlak loh vanga khatia kei min rin loh ri ngawt dawn te chuan a dik nang mawle. Keini te chu tihian kan inhriatna rei tawh a. Facebook te, WhatsApp te, IG te pawh niang hetiang ang atanga han inbiak chhoh hi rin tlak tak tak awm mahse inrinawm loh sanna hi a awm hma bik a, chung nen chuanin i hriat pawlh niin ka hria. Enge a danglam vak na chuang engmah ka hre lo kei chu a in ang vek. Hmm. A ti leh ta. Eng chu maw? Hmm tih kha ka duh lo tih i hria ni lawm ni? Hmm. Ka kal dawn, kan inkar a tawp ni mai rawh se ti khan min ngai pawimawh lo em mai. Hmm tih vang mai mai a inthen te chu a ho em mai a. A ho nge ho lo chu i hre mai ang, kan inthen anga chu chu a ho nge ho lo i hrethiam ve mai ang. Hmm. Hmm tih hian buaina la siam dawn chauh che a nih hi. Khati khan min ti reng reng suh. Nangman buaina min siam sak i tum zawk a nih kha. Hmm, ka duh lo tih i hria ti lui lo lang chuan kan buai lo a ni mai. Aw, keimah kher lo pawn hmm an la tih khum dawn chu tih hi i hre lo mani le. Min han tih khum vaih teh se, ka ni nghal thak mai zel ang. Aa, thu teh thu teh. Sipaia ka tan dawn vanga inthen tur pawh ni lo va, hmm tih vang mai mai inthen chu a ho em mai a. Hei hi i lo hre ve dawn nia. In kawppui ten a ho lo kan tih hi chu ho min tihsak tawh su. A ho e. A ho chiah maw? Kei pawh ho ti deuhin mipa dang khan kawp ve daih teh ang. Mipa dang kawp daih te chu a ho hlei nem. A ho e mai, kha kha ni mai. Hmm. Ka kal nghal tih hre rawh. Tunlai hmeichhe thenkhat hi chu awm bosan theih pawh ni tawh lo. Awm bosan chuanin rinawm loh tur a mawn ti tlat tawh. Hmeichhia leh Zozial fawh nun chawp ngai neih chu a hahthlak em mai. Pa. Enge ni Sote? Haa, englo. Phaiah ka awm ve chak e. I Karliah, Champhai rei dilah kan kal dawn alawm, i kal ve dawn nia. Chutiang phai ka ti thei nem, khutah phai a rawm ka ti Mizoram pawnah. A va mak hlawk hlawk thin em ve aw. Enge ni phaiah pawh chuan zu awm la eng ei tih vak chuang ang le aw a. Aw lehkha te ka zir ve duh lawm. Phaia awm chuan sap tawng te Hindi te thiam a awl sin. Aa sap tawng leh Hindi pawh thiam la maw Sote. I nu leh pa te bulah hi chuan Mizo tawng bak a hman theih dawn chuang lo. Tunlaiah chutiang ringawt an intawh hlei nem. Sap tawng leh Hindi thiam loh chuanin khawvelah hianin dinchhuah a har tawh sin. Tunah phei chuan Korean tawng thiam phei chu an changkang chho reuh tawh chuan asin. I thil thlir dan hi a buaithlak thin lutuk a. Phaiah chuan awm inang chuanin tun ai hian lehkha te pawh ka thiam sut ang. Aw lehkha lo pawh i zu thiam te dang tih hi ka hlau thawng a ni. Eng chu maw, han sawi tlang lo lo ta che. Aa tuna i mizia hi i sim loh chuanin i mawlna khua a zu thui mai mai ni. In bulah ka awm chauh chauh a, ka khawhawi zau lo a, ka fing thei lo nih hi. E Sote, chutiangin nu leh pa te an sawi ngai lo. Nu leh pa te bul atanga finna zir chhuak thin ho hi an kal hlat hnuah pawh an fin chho zel a ni zawk alawm. Nu leh pa leh chhungkua te bul atanga finna zir chhuahna chang hre lo chu an kal hlat poh leh an mawl hla a ni mai. Chuvang chuanin hmun dangah ni lovin chhungkua leh nu leh pa te atang hianin finna te, hawihhawmna te hi zir chhuah phawt tur a nia. Chutiang a ni ringawt lo. Tunlaiah chuan Sap ho te, Korean ho te an hawihhawmna kan zir tel loh chuan kan changkang thei tak tak lo. Hmm, Sap leh Korean kan hriat hma Mizo nun mawi kha kei chu ka ngai zawk daih mai a. Hmm, min tih khum suh aw. Sote, huat te hi ngah lutuk loh tur. Hmm, tih te mai mai chu huat chi pawh a ni lo. Miin kan hua nih chuan kan hua ni mai. Huat chi leh huat chi loh hi thlir chi pawh a ni lo. Ha, phai awm tut hlet te chuan duh leh tih dan te pawh kan la ngaihtuah dawn nia. Admission tih leh hma ngei hianin ngaihtuah vat ang che u, phaiah admission tih nghal ka duh nia. I nu bulah te pawh ka lo sawi ve phawt ang aw. Aw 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 aw, a ninawm, sawi ve vat ang che. Sote, i nu leh pa te chuanin phai a awm chu an phal ta em? Aw, nizan khan an sawi a, i duh chuan i awm ve dawn nia min tia, a nuam ka ti khawp mai. Keini chu kan awm ve thei dawn si lo va, changkang bik dawn hle mai a nung chu a. Hahahaha. Changkang tihna ni loh chu. Changkang alawm, hei ka thianpa pawh hi phai a awm thin a nia, a changkang teh mai nia. Ka khai a, phai kan awm avangin kan changkang chuang hleinem, i ti zahthlak thei em mai a. Thianpa, khawiah chuan ngei awm a? Hmm? Eu, phai a awm nge nge chu, hmm pawh ti lo, hmm a ti changkang zaih mai. Ah, Dubai ah a awm a ka thianpa hi chu a awmna pawh a rei ve tawh lutuk asin. A ni maw? A nuam viau lo maw? Eng nge zuk tih thin a? Ah, ka zuk awm a ni deuh mai. An ni chu an hausa a, dawr an nei a maw? A zuk nghak thin a, chumi nghak tur chuan a zu awm thin a. Oi, in van hausa bik em em. Hmm? Oi, hmm, a ti leh tawh. Hmm, pawh a ti ve ngai lo a nih chu. A changkang bik hle mai. Ka rualin lo kal ve la, ka inluah pawh thawl asin. A khawlaiah te chuanin inluah man te hi to a, kan inluah ṭawm ang a, tichuanin a luah man te pawh kan inchawi sem ang a, a zia duh phian asin. Mahse, mipa leh hmeichhia inluah ho te chu a va mawi duhawm lo ve. A Sote chutiangin a mawi leh hmawi lo lampang pawh ni lovin pawisa hek lova, i nu leh pa te bulah chuan ka thiante nen kan luah ho i tianga a fel vek, an rawn hmu kel kel dawn hleinem. Ni e, chu bakah i ngaikawi lutuk a nih kha, room pakhatah kan awm ho dawn a ni mai a, khum khatah kan mu dawn chuang hleinem, khum te chu a dang vek tho lawm. A, ka inthlak deuh mawle, mahse in tih dan dan a ni mai, a awlsam apiang te chu ka duh ve tho lawm. Sote, naktuk hi i phai kal hun tur lo ni leh ta reng mai a. I nu leh pa te hi mi hausa zawk zawk kan ni lova, kan neih zawng zawngin kan dah ve dawn che a. Chuvang chuan kan chhungkaw thawh chhuah mil tawk hian zuk khawsak thiam i tum dawn nia aw. Kha lam kha chu sawi vak a ngai lo, a mawi leh mawi lo te chu ka hre ve lawm. Pheikhawk mawi te, thuamhnaw mawi te, kekawr mawi te, a incheina mawi lampang chu ka hre ve lutuk alawm. Chutiangin thil mawi lo hria ka ni bik hleinem. Hmm, chutiang mawi ka sawi lo. Nungchang mawi lo mawle ka sawi le. In thil mawi hriat te lah hi a, a tangkai lo chi hlir hi in hre thin a. Tangkai e le, nungchang mawi deuh deuh inchei thiam si lo hi e an lak chuang lo, tuman kan ngaisang tak tak chuang lo. Nangni in a lak in tih hi in lak pui thin lo, hei hi in hre thin lo. A ka pa, in upa tawh maw thil hin hrethiam lo nih kha. Khung lai te chuan hum hum pawn ti ngai lo, hum hum an ti thin. I nu nen hum kan ti zing ve em mai. Phai a mi in hum an tih vangin i ngaisang chawp mai mai nih kha. Nangni thinlungah te chuan e, a hum leh hum lampang a ni lo, a titu lampang zawk kha ni in ngaihsan ni. A chutiang se reng a ninawm. I maw ka pa, ka thiante nen in kan lun duah ṭawm dawn nia aw, pawisa awlsam zawk bawk sia. He Sote in luah ho hi an che chhe duh viau thin a nia, kei chu ka hlauthawng asin. Phaia awm pahnih khat an chhiat chhiat hian phaia awm zawng zawng hi min hmel tel vek zel a, hei hi lawm dik lo thin chu. Hei hi lawm Mizo nih hreawm ka ti em em na chhan, pahnih khat an han che chhe ve dek dek a, a zawng zawng hian kan inhmel tel vek zel a. A, a hmel tel zingah ni lovin a che chhia khan i zu tawng ang tih ka hlau a ni. A hmel tel zinga tan te chu a la zia zawk alawm, a che chhia zinga kan tan loh te chuan. A, ka ning inhmel reng mai, ka thinrim tak tak hi chuanin ka rilru awm pawh hi ka puang chhuak hlei thei tawh lo. Ha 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 ha, sap tawng te chu thiam anga sap tawng te pawnin i thinrimna te chu i la puang chhuak ang chu mawle, kan fanu hi aw. Thil ni zathlak ka sawi hleinem, ka rilru dik tak ka sawi nih chu. Hmm, kan kal phawt mai nge nih chuanin tha deuh khanin i zu awm dawn nia. Hmm, a ti leh ta.